KNP te in zavaiin chibai ule, vawiina kan thu zir tur hi KNP thuzir zirlai palina Petera tih a ni. Isua zirtirte zinga mi Petera chanchin kha kan zir dawn a ni. A hmasain kan zirlaiin Bible chhiar tur a dah pahnihte hi kan chhiar hmasa phawt ang. Mathaia bungli chang 18 atanga chang 20. Tin, Galili dil kama a len pahin unau pahnih Petera tia koh Simona leh a unau Andrea chu dilah chuan len dengin a hmu a, sangha mantu an ni reng a. Tin, ani chuan an hnenah, Mi zui rawh u, tichuan mihring mantu-ah ka siam ang che u, a ti a. Tin, len te chu kalsanin an zui ta nghal a. Johana bung 18 chang 10 leh 11. Tin, Simon Peteran khandaih a vawng a, a phawi a, puithiam lal ber bawi a sat a, a beng ding lamah a sahthlak sak a, bawi hming chu Malka a ni a. Nimahsela, Isuan Petera hnenah, Khandaih kha a paiah khung rawh, Pa in no mi pek hi ka in lo vang em ni? a ti a. Lal Isua zirtirte hming ziakna apiangah Petera hi a hmasa bera ziak a ni thin. A chhan chu zirtirte zinga hruaitu bera ngaih a nih vang a ni. Petera hi Galili biala Kapernaum khuaah a cheng thin a, a pianna khua tak chu Bethsaida a ni. A pa hming chu Johana a ni a, a unau kan hriat theih chin chu Andrea a ni mai a. Zebedaia fapa Jakoba leh Johana te nen sangha mana eizawng ho thin an ni. Petera hming awmzia chu lungpui tihna a ni. Thuthlung tharah hian Petera hming sawina hrang hrang kan hmu a, chungte chu Simona, Sumeona, Kifa leh Petera te an ni. Isua a zui hma chanchin. Petera hi lehkha thiam sang lo mi mawl a ni chungin Hebrai mite chu an fate naupan tet atanga ziak leh chhiar zirtir thin mi an ni a, ani pawh hi chutianga lo zirtir tawh chu a ni. A pa sangha mantu a nih avangin a pa hna chu a unau Andrea nen an thawk chhunzawm a. Petera hi mi mawl a ni chungin mahni sakhua a nghet tlat mi leh Pathian hre tak mi a ni. Baptistu Johana zirtirah pawh a unau Andrea nen an chang tawh a. Andrea chuan, Mesia ka hmu ta e, tiin a unaupa Petera chu Isua hnenah a rawn hruai a. Isua'n a hming atan Petera, Lungpui tiin a lo vuah ta a ni. Isua'n Petera te unau a koh dan leh an din an lo chhan dan hi a awlsam ang reng hle mai. Galili dil kama Isua a kal laiin Petera te unau len deng a hmu a, Mi zui rawh u, mihring hmantu ah ka siam ang che u, a ti a. An len te kalsanin Isua chu an zui nghal ta mai a ni. Petera te hi an rinna chu famkim tawk lo mah sela, Isua hi an ring hle a ni tih chu a hriat theih. Petera'n Isua a zui hnu hian a nunah danglamna tam tak a thleng a. Isua a thih a, a thawh leh hnu phei chuan Petera chu Thlarau Thianghlimin a khat a. Mipui zingah sermon ropui tak tak a sawi a. A thusawi atangin ni khatah mi sangthum lai an lo piang thar ta a. Isua phattu kha a lo huaisen ta em em a ni. Pathian Thlarau Thianghlim thil tih theihna a thuamin a awm a. Kawngkhar mawi bula kut dawh ke bai chu a ti dam a, nakinah phei chuan a hlim te thlengin miten dam nan an lo hmang ta hial a ni. Peter hi Isua'n a hmangaih em em a, a mualpho lai leh Isua a phatna zawng zawng te chu Isua'n a hmuchit reng reng lo, a tawpah phei chuan Kohhran hruaitu ropui ber te zinga mi a lo ni ta hial a ni. Petera chanchin kan zir a, Petera mizia leh nungchang kan hmuh theih te chu pakhatnaah chuan mi rilru lian tak a ni. Rilru chan ve a thil tih thiam lo mi a ni a, Isua hmangaihtu nia a inhriatnaah chuan Isua meuh pawh a zilh hau ve ta mai a ni. Isua'n a zirtirte an ke a silsak tum pawh khan zirtir dangte chuan ngawi rengin an dawh mai a, Petera chuan, Ka ke i sil tawp lovang a ti a. Isua'n, Ka sil loh che chuan ka hnenah chan engmah i nei lovang a tih khan Petera chuan, Lalpa chu ti a nih chuan ka ke chauh ni lovin ka kut leh ka lu pawh le a ti a ni. Hengte hian Petera hi mi rilru lian tak a ni tih a lantir chiang hle a ni. Pahnihna ah chuan Petera hi a hlei luak a thil ti thin mi a ni, mi extreme tak kan tih ang hi a ni. A thian dang zirtir te aia u chuak deuh zelin thil a ti thin. Isua thawh leh tuka zirtir dang ten thlan an bih khan Petera chuan pawn atanga thlan bih mai duh tawk lovin a chhungah a lut a nih kha. Ama ngaihdan leh tha tih zawngin a kal tawp mai thin a ni. Pathumnaah chuan thutlukna rang taka siam thin mi a ni. Thil a tih reng rengin a tih zawh tawh hnuah a ngaihtuah chauh thin niin a lang. Hemi awmzia chu Petera hian thil awm dan ngaihtuah chiang lo hian thu a ti tlu fo mai thin tihna a ni. Palinaah chuan Petera hi mi huaisen tak a ni. Gethsemane huana Isua an man dawn khan a Lalpa ven nan tharum thawhin puithiam Lalber bawi beng a chahthlak sak ta mai a nih kha. Zirtir dangte tlanchhiat hnuah pawh khan Puithiam Lal inhung chhung thlengin Isua a zui ve a ni. Thuthlung tharah hian Petera rawngbawlna chanchin te kan hmu nual a, kan hmuh theih thenkhat te lo tar lang ila. Pakhatna, Petera Antiokei khuaah Petera chu Antiokei khuaah bishop hmasa ber a ni a, kum sarih lai a thawk a. Jentail te hnena chanchin tha thlenna hmasa ber khuaah hian Petera hi rawngbawltu pawimawh tak a lo ni tawh a ni. He khua Antiokei-ah hian ringtute chu Kristian tia an kohna hmasa ber a ni nghe nghe. Antiokei hi tunlaiah chuan Antioch tih a ni a, Turkey ram chhungah khuan a awm a ni. Pahnihna, Petera Asia Minor-ah Antiokei atang chuan Asia Minor-ah chanchin tha hrilhin a kal zel a. Petera lehkhathawn hi Ponto ram te, Galatia ram te, Kapadokia ram te, Asia ram chhunga Bithunia ram te a darh ho Kristian tana a ziak a ni. Heng te hian Petera chu Asia Minor-ah thuhrilin a kal ngei a ni tih a nem nghet awm e. Pathumna, Petera Rom khawpuiah Petera'n a hun hnuhnung lamah rawngbawlin Rom khawpuiah hun a hmang a, chutih hun chu AD 61 vel niin an sawi. Chu khuaah chuan Petera chu martarin a thi ta a ni. Petera thu hrilh avangin Lal Agrippa nupui a unaute pali chu an piang thar a. Lal mi duh ber Albinus-a nupui pawh a lo piang thar ve bawk a. Lal Agrippa leh Albinus-a te chu Petera chungah an thin ur ta hle mai a, tihlum dan tur an rel ta a. Rom khawpuiah Petera chu an man ta a. A mit hmuh ngeiah a nupui chu an kheng bet hmasa a, Petera chuan, Lalpa kha hre reng rawh aw tiin a fuih a. Chuti khawpa Petera huaisenna chu tang vengtu in hmuh chuan inlam letin Kristian a lo ni ve ta a. Petera chu an tihhlum hun a lo thleng a, Ka Lalpa anga Krawsa khen beh tlak ka ni lo ve, a letlingin min kheng bet rawh u tiin a dil a. Huaisen takin martarin a thi ta a ni. Petera nun atanga kan zir tur te pakhatna, huaisenna. Petera chanchina a ngaihnawm lai ber chu a huaisenna hi a ni. Lal Isua an man dawn zan khan a thlavang a hauhna lamah puithiam bawi beng a sah thlak sak hmiah mai a nih kha. Midawi zep tan Lal Isua hnung hi rinawm taka zui theih a ni lo. Keini pawh huaisen taka amah zui hi kan tih tur a ni. Pahnihna, thinlung zawng zawng pek. Petera chanchinah khan a thil tih tawhah chuan thinlung zawng zawng pe vek mi a ni kan tih tawh kha. Keini pawh Lal Isua hnung kan zuinaah hian kan thinlung zawng zawng ama tan chauh i pe ang u. Pathumna, rinawmna. Lal Isua'n thih thlengin rinawmin lo awm rawh u. Tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che u, a ti a. Petera chu a Lalpa tan rinawm takin a martar ta a. Keini pawh Petera angin thih thlengin Lal Isua tan rinawm takin i nung tlat ang u.